Sunday, June ni 21, Vawiin atan nung rawh. Kan vela thil thlengte kan han thlir kual hian khawvel hi a hahin a rum tak meuh meuh a ni tih kan hmu a. Isuan a lo kal a hnai tawh a ni tih kan hriat theihna tur chhinchhiahna min lo sawi te kha kan mit hmuh ngeiah a lo thleng ta mek a nih hi. Kan chhehvelah indona thuthang a thleng reng a, hnam hrang leh hnam hrang an indo tawn a, ṭam a tla a, hri a leng a, lir a nghing a, tih duhdahna a thleng cham chi reng bawk. Mathai bung 24 chang ruk atanga chang 11. Tin, indo thu leh indo thuthang in la hria ang, in mang an loh nan fimkhur rawh u. Chung chu a lo thleng tur reng a ni. Nimahsela tawpna chu a la ni rih lo vang. Hnam hrang leh hnam hrang an indo ang a, ram hrang leh ram hrang an indo ang a, hmun hrang hrangah ṭam te tlang a, lir te a nghing ang. Chung zawng zawng chu nau vei ṭan tirhna a ni. Chumi hunah chuan hrehawm tuar turin an man tir ang cheu a, an ti hlum ang che u. Ka hming avangin hnam zawng zawng huat in ni ang. Chumi hunah chuan mi tam tak an tlu ang a, an inman tir tawn ang a, an inhaw tawn ang. Zawlnei der tam tak pawh an lo chhuak ang a, mi tam tak an tih der ang. Hengte hian reh lam pan chu sawi loh an hasa telh telh zawk leh nghal si a, hun khirh takah kan cheng a ni tih hai rual a ni lo. Pathian nena inzawmna nung kan neih a hun tak zet tawh a ni. Nimahsela, thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh e. Chuvangin, in tawngtainaah pawh rilru fim tak puin fimkhur ang che u, tia hrilh kan ni a. Petera thawnkhat bungli chang sarih. Nimahsela, thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a. Chuvangin, in tawngtai theih nan rilru fel tak puin fimkhur rawh u. Chuti a nih chuan, tun hi Pathian nena in inzawmna i tih ngheh leh zual sauh sauh hun a ni ngei dawn lo vem ni? Eng chen nge kan la dam dawn tih kan hre lo va, mihring dam chen tura ngaihdam thleng dawn pawh ni ila kum tam kan nei chuang reng reng lo. Tunah ngai teh u khai, nangni vawiinah emaw naktukah emaw chumi khawpuiah chuan ka kal ang a, chutah chuan kum khat kan va thang ang a, kan sumdawng ang a, hlawkna kan hmu ang titute u. Naktukah chuan eng nge lo thleng dawn in hre si lo. In nunna chu eng nge ni? Chhum rei lo te lo lang a ral leh ta mai thin ang hi a ni si a. Jakob-a bungli chang 33 leh 14. Tunah a ngai teh u khai, nangni va inah emaw, naktukah emaw, chumi khawpuiah chuan kan kal ang a, chutah chuan kum khat kan va thang ang a, kan sumdawng ang a, hlawkna kan hmu ang titu teh u. Naktukah chuan eng nge lo thleng dawn in hre si lo. In nunna chu eng nge ni? Chhum rei lo te lo lang a, ral leh ta mai thin ang hi in ni si a. He vaukhana thu hi a dik zia kan va hre chiang em? Nang, heng thu te chhiar mek tu ngei pawh khan naktuk khua a lo var tur hi nungdamin i hmu ve tawh lo mai thei asin. Hei hi sual a tlu tawh mihringte chan lungchhiat thlak tak chu a ni reng a. Chuti a nih chuan Engtiang takin nge Pathian nena inzawmna tha tak neih leh amah leh a chhandam khawngaihna chu kan mamawh em em a ni tih hriat hi thil pawimawh tak a nih le? Psalm 80 hi Pathian hnena tawngtaina thu mawi tak a ni a. He Psalm hi chhiala a bik takin chang khat atanga chang thum, chang 14 atanga chang 17, chang 18 leh 19 te hi chhiar ngun leh zual bik ang che. Tichuan, kan tih apiang hi ka tiin lo thlak la. Psalm ziaktun a ziah hun A ziahna hmun leh a ziah chhan te hi chu engpawh lo ni se, engtiang kawng tein nge nangma tawn ang ngeiah i lo ngaih thei ang? Psalm 80. Aw Israel ho vengtu, Beram pawl anga Joseph ho hruaitu beng lo chhi ang che. Nang cherub te chunga thu a chu lo eng chhuak ang che. Ephraim ho leh Benjamin ho leh Manasseh ho mithmuhah chuan i chakna kha chawk tho la, Min chhandam turin lo kal ang che. Aw Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che. Tichuan, chhandamin kan awm dawn nia. Aw Lalpa, sipai hawte Pathian, engchen nge i mite tawngtaina chungah hian i thinur dawn le? Anni chu mittui chhangin i chawm a, mittui hi in turin tehna lian takin i pe thin. Nangin kan vela mite tan inhnialnaah min siam thin a, min dotute chu an nui tlang thin. Aw sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che. Tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Aikupta rama ta grape hrui i rawn lia a, hnam tin chu i hnawt chhuak a, i phun ta a. A hma i tifai zel a. Thuk takin zung a kai a, ram chu a awh ta vek a. Tlang te chu a hlima tuamin a awm hlawm a, a peng te chu Pathian sidar thing te ang mai a ni. A tang te chu tuifinriat thlengin a zam chhuah tir a, a chawr no te chu luipui thlengin. Engati nge a pal te chu i tihchhiat ni? Kawnga kal apiangin an pawh thlak tak hi. Ramhnuaia sanghal chuan a tichhia a, ramsa te pawhin an tlan thin. Aw sipai ho te Pathian, khawngaih takin hawi kir leh ang che. Van atang khan rawn en chhuk la, he grape hrui hi en la, rawn kan ang che. A kung i kut ding lamin a phun leh a peng i tana i tih khauh nen hian mei a kang ta, kiin a awm ta. I hmela zilh hauna avangin an boral thin. I kut kha i ding lama mi chungah awm rawh se. Mihring fapa i tana i tih chaka chungah hian chutichuan kan kirsan lo vang che. Min ti harh la tichuan i hming kan lam dawn nia. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che. Tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Kan zavai hian thlarau lama harh thar leh kan mamawh a, Pathianin kan tana thil a lo tih tawh te leh a thil tih mek te hi ngaia neih emaw lo hriat chan loh emaw a awl khawp mai. Eng anga ringtu tha pawh ni ila, harsatna kan han tawh meuh hi chuan i hmel kha ti eng ang che, tichuan chhandamin kan awm dawn nia tiin kan tawngtai leh nge nge thin lo em ni? Psalm 80 chang 19. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, min hawi kir tir leh la, i hmel kha ti eng ang che, tichuan chhandamin kan awm dawn nia. Isua'n i tana thil a lo tih tawh kha i pawm a, i sualte chu ngaihdam tawh niin ama felna thuam i lo ni ta a, a felna chu i felna ruat a lo ni ta bawk tih i ring a nih chuan amah chhandam i ni tawh a ni tih i hre thei ang. Isua Krista felna chauhin a chhandam che a ni tih i lo hre ta a. Chuti a nih chuan Pathianin nangmah lamah a hmel a ti eng tih thu hi eng nge a awmzia?